Shuana ang tu te chibai vak ule ovoi ni Aizawl audition bika chuan a day 3 na ania tin Aizawl North a hian ramhlun veng chakko hranin an thlenga tuna hian ramhlun veng chakko hrana hian kan thlenga kan lut pheianga ani thumna kan saitang khani thumna ni elimination round beki chuan hi a hnuai a chung hi biak en ani a hnuai hi garage thatak ti hian an lo nei a ta hian two wheeler engemaw zat an rema tin pavalai ho an lo traffic duty han ni go nakena kom la hun te pawh kan nei nga tin tlan chauka ala oma thingpui te le eitu chu sang sang an lo siam boka ti hiam ta hian two wheeler kan da anga he tlai kong khara hian kan pheidon ni a zaina room a tuna chang kan kalanga nên kan chuk phei ta a zo hetlai room pathum oma kan ma som heng room pathum te hi practice room ange rehearsal room kan tiang khania pathuma guitar leng kim chap ani a jonathan asarte an lo duty boka ani heng lai pon thil an zo theianga ti chon tlai hian step a hian kan chho don ni ai kan chhonga hetlai hian in counter lo oma reporting counter an tia tlai hian a sai tur rang report tur ani a chon tan waiting room lo om le a waiting room a hian a troyom tu le zai tur te an zai tran an thlen ma a an lo hmana ni a projector an chop boka ta han en thein om reng boka ti chuan hei tuna polo theng che zai tu lai hi an zai na studio ti mai hol ani a ta hen an zai hemi chunga hian ti chuan ta hian a zai tur te next ta zai tur te le in ta thap boka tuna chon hol chunga kan lo tang if our son we are to one branch in the to da zai to hi if other shoi ram no this branch ani lai hi a chung chu ni e tuna chuan backstage a kan kalang FKT Tradewin good luck Tradewin zai don ni ta hian a zai tur te le an guitarist te an la om boka ti hian in datin an chho chara ti hian hedrang hian ron luta an chowa pona khan an chok ta chutiang chu hetlai hian kalpui ni tuna hian in Kaushan Pavalai an ni garinga Kaushan Pavalai pol traffic duty te an ni a an ni hi engemaw zawh na tlem kan han zawt anga praison thleng tur hian hei Kaushan Pavalai hi inon tel ta tlat maya hei kan mu lutuk ngai lo ani a tin ngai nin road dan heta hemi Pavalai inon tel dei the dan hi hei Kaushanin amalakna ania tin chu baka traffic hi aum lo chuan konga hanin da vek thein lo helai lo ko mu hi apoi mo ve tlat maya alut chuak te ta na har satna aum lo na turin ruam manna anron siamangin kan lo duty ve ne exact ngai road chu member ni khata hian panga paruk kan in ruata tin chu mi pa ka chuan obi te kha atroi om turin kan in ruat tel bok ani ti chuan parking hi hei biak in hnuai han thatak mai in neya heta hian leng lo ta se biak in hen leng lo ta se kong an ve hi tin nge in reserve ve mi pol hian anoi po hi la om le mo hemin noi a po hian la oma tin kong area hian a thei thowa tin biak in zol po khi alo kha veu chuan thei tura chuan kan ngai thowa mo chu tiang chu ruam man dan chu ne ale hei Pavalai ho khom pui mang zo hlim hlolan nia chu ti chung chuan tun praison audition an thlen tura ha takin hetlai hmuna traffic na an thok le nga la lom thu kan se kan lo me kan lo me tuna hian ramhun veng chak chauka a Kaushan chauka a kan meka he thingpuin lo lum mup mupa in tin nge
refreshment hi an kalpui dan kan han zot chiang anga hi englai po in thei tur khan an chop nge a me ten an chop em ti vela kan han zot anga tin refreshment a hiam member eng zat nge anin ruati de kan han shedua tin nge he praise on audition bi ka refreshment hi in kalpui dan tur tlang pui me ha shil ta che tuna hianin prison audition bi ka hi chuanin short break ki na khanin thingpui ka kan penga chuanin I a me ombok anga chuanin I enge lunch kha chuan tlemin heavy dewin chuanin I short break anga kha chuan a light dewin kan hantia chuanin arong kal zong ate ei tur le in turin biscuit le thingpui kan lumbok ta chuanin refreshment sub committee hi kan tam lowa panga kanya chuanin hei veina pathum kan kala tuma sei kan theive me joki dar 10 min puina sa em boka refreshment committee ti ham subcommittee te kan hemi preson pual nge ko sanina refreshment subcommittee ana isa ai kha chu ke gp na anei sa nia chuanin preson pual hi chuanin a shanin kan nei chuang lo chuan akata omsa hawa ka voina in han natlang ta tro thingpui lumpo mel moi khop maya tuivia tur angai ang le tunan rehearsal room floor kan oma achung che hi an zaina khani a ti chuam ta hian asar KTP member fel tak ten lo oma anh nghe preson mu dan le a chakop mei hei zai thiam mun sa sang cha rong kal khoma hei an zai thiam lom don khop mei ti chuam mi pa hi asara hian an zat nge in ruat an zat borvel nge om chu mi pa hi som vel ni garing ke in thak don em nak tu ka te o thak ang o voina duty ka nak tu ka chu duty to lo tra duty to lo session hi 1 2 3 4 in chen sang tamo chuan kha session 1 a duty how we 3 na kan duty le nga chuan 2 le 4 te han ti chuan hetan hei ta hi anon lu na ma saber khan ta ni azai tur ni mo troi om tur reng ka tro ta hi anon lu phei na ma saber khan ta chuan azai tur te kha ingtin nge in lo kalpui a hei tin rong kalamo rehearsal room hi non zong me chuan kan lo ko mu me ti khan an ti mok moment ma ni khan mo a troi mu ten khan tien an nom hawa room amo chuan an zai an practice mol mai so ta tro rehearsal room o hei tlai le sot lai tham so kan phei nga rehearsal room a tuna chuan la me a ti chuan ta hi tai huan guitar an chopa elimination down ni pressure na chun guitar nen zai music dang tel lawin dam rehearsal room pathum lion ni hi tai pakhat om boka so guitar an chop boka ai tai kan kal lai boka nga room number 3 ani atlai hi room number 3 tui nen hingkim a fel fai khop mai hey waiting room John Mary branch lampang ka mutat maya putsan te ani hi eng tin nge aron in bot se dan te kan zot lo ka nge putsan te enge in branch train en sang nge lo tel don le patni chau ai me sia zo ke ni hi lo we pakat dang alom me sia pakat lo om in bot se dan kan cha ke in charge branch committee training in charge kan ne chung te ne chuan anin bot sai ani deu mai eng chen vel nge in bot se thakhat vel ani yang azai tur hi tunge mingka S3 hi kan kon vel shim shim anga iu purem pathan zara ka hupur lo izai thin shim shim me entinam khom puye ni mo branch level anga te izai na sa em ai college week of khat kha ka zaya tun january khan thu ka zai ani me ina ani le ina te izai na sa bedroom singer veng ila intilar wak lo ni mo la intilar wak lo ni zo ni lar do ni zo ani chon mo antin nge branch ina an zirpui thin dan chewa in lung oyem lung oi khop me dala ma chuan kanjir cha thadin sai don ya ale ka lo me Phong kim lâu năm thuộc về nhà băng nghe bộ hàng phong kim lâu đã in em vì anh vang in nghe đêm anh vang in nghe đêm tình lâu em
khoi branch atengin ngele Falkland branch zai don voina hiam panhian zayang pakhati azai to mo masabira khana zaya chuan dar ni chawela hian kan meiche pakhata zai liang chuan naktuk lama pakhata zai bokanga mo Falkland branch atai pathum kan on tel ani chu thada enge second round klinge turin kan du sak chawa hata hiam asar hawi kan biang asar en zang in ro chu Shari anh ra chiang cái vấn chuyện chiang lâu em ani chuan mo hei ani khatna chawla ni ta tuna first segment chawn sai don ta abo ruwa ki enge mu dan rim i be sei ain alian nge asmu enge khatiang vel enge feel dan kha cái bây giờ anh giải thiam cái tia chân bảo ruột po hay anh nuam cái ti ama mo elimination round sang YouTube te khan an lo live te kha ilo enem ai cái là em mía lâu chuan i be sei ain an sai thiam vek giải thiam vek in branch atengin en sai don bạn ni en tiang en sai don anh giải hun tụi cái vấn chuyện chiang lâu về a thak don em asar chu thắc là về lo mo me chuan hatama hian anh report na ani ya batch an siam sak veka zai zong hi he one hilo oma one hilo lokal lo tin azai don la uan hi voina han zai don kha voina yan first season ayan som pakuan zai don mo second season ayan som nin zai don na third season som ni pani chuan fifth season ayan som pakua sixth som pakua zai don na chu azataki ni chin thleng khan ron phan om wa khan kan la chut le lawa nakin dole ka lo update ang nan ta hi in report na hun ni zai tu te anon thlen vele khan ta hen in report a tin batch an lo siam sak vek boka ti chuan hetla hi an zai na mun hol kha ni ta ni la hin zai na hun hol ni a chon so da son a zai le tu te ka so da son an lo om le ta zai don mi zai don eng te khun ang zai don som palina kan ni so lama son an chuto in branch iron toyom ron choyom zo eng branch saron branch chi te zai don chu patni kan zai don panin zai nga nak tu ka pakhat direct hey kan kalpui chauda kan practice ve ngor ani mai branch in and pui zeu an mani nan ti baka biakin gym room te kan nei mo tyanga te chuan na chang len zira chang le anin lama te kan ruat top mai so tại son khokon nula hi zai thiam lu tu na sina hana lo zai to video pon tha ka lo la zoka izam mi zai lai khan dám về mi khatiang TV ma ti mai la camera ma te khatiang judge ma ang chi a khan izai to thinem voi khát na branch in an ro chung in pe branch in an ruat ti chuan khokon tang ni lo chu wang chụp vang cái mày ai zo là sa hậu ăn lâu cái là một chuyện lâu dính khá nồng bốc à chọn khá hạt mình lâu trôi yom ani le mo izirna ngin zai try in tian kan zir na ang chia lâu lục lâu devin cái kan zir na lo mi ti sim sim press na tel hi tie làm lụt tu ko tuna hian short break kan mang me ka hei kabula thu te hi kan nu mi phei chi review me the prison ala tel kim vek
với nào bố hiền aron tel lệ đón nghe chú có xe lâu mà xe anh nghe một căn zot anh nghe đôi pi veng thar branch anh nia kabulami hi Ricky anh nia anh sát nghe tun trum preson à hiền anh thọ chua pi đón le kumin hi pathum garon tel don ni mi pa patni le me che pakat thì chuan branch hiền in ruột nghe in ming peturin ti ming peturin kan tia atira chuan pangavel kan dia maro chu pani kha chu zirna wangin an tel thei don talo thì chuan branch in anh tin nghe in pui dan anh tin nghe mai in lak pui dan branch sa hian emi prison big boy pui tur hi ka in ruata chu chuan la ten zir puin hun te kan man pui thin trong trai na te chung ting chuan hun kan mang thin anh chân nghe in ti to le chu mi in buat sai na chu kar thum vel chu ni tong Zom, FK hi kan tivela shim nghe FK preson mas sabera trangin latel kuit veka ti chuan central KTP ate khanga por program sanga kan mi man takania hey audition round kan han kalpui ta charta ilo en chuan ka ringa intel hun line en khan enge dang lamna te miam zai bi ka anti teang an zai hi nia a improve ma kan tel hun lai ti ve khang lang ila khang hun a pok khan in an thre thowa tuna hi chuan in branch tin te hian in a hlutna an man toin ka hria zai thiam te hlutna te tin zai thiam te du dan te hin za sak toin ka hria mai kan an za sak lo tin na ni lo khan in I kong engkima a zai dan kong ai ni mo hla than kong a po hla te lo tam to a I man son khopin ka hria engkima ma son na mu the ka hria ti chuan voina hen enge eron ti don na hian kan branch mi hei glory hi karon per sak don ani ala sak tur karon rem sak don ani chu ani jon preson ai la tel kim vek don ni chu karon kal le a tha dor pe veng that te du sak na kan hlan chu Voina ramnun veng chaka ne so ta kamin host chu ania tai mi hi an kom lo ka nge prison host chu no mem nong khop le an sang nge host in rot pahni kan nia chon voina nang mai ni leng tian chon kan in sem ani le nge zai thiam te mu dan an thiam hlom lu tuka judge te po an lu hai ve kho pang ka lo tia judge anga khan han in ngai ta lo mo judge ril ruang kha han puta la voina zai to khan thing tu ri sheng hal chewem alang ve war ale ani le mo hatia host ang si hi KGP ani mo thil dang anga ilo ti to thin thim shimem la ti lo we ka voi khati na ni in zirem theyang tok to jonin pwa cha be sa me ithiam lu tok ithiam kan ti te mai ne ka dan fak la huang host lo maya an ko va shim tang thing pui in don ko host sami pa nga ya host tu ra ni ya ko host ni ya ife khadong kal na mi hatia hol anga hian elimination an nei nu hian ai ni lau ka voi ni na ni min le zo ka khan tui khwat lang amo first day ya khan kala nge mu dan an zai thiam hlom ka tia chanin anwam ka ti ti chuan nang ma ni kha eng ti ka thing ngein host an don kha second round na changan yang I hemi zo cha second round omle don khamo kami changkhan yang thaden ti ni ale han zorina hi prison 2016 na lo zai na sa to maya
Zori ni nge 2022 lo ni ta nge mu dan le tun prison abikin azai bi ka han ti tiang cái mà như cú mai cái chuyện anh claim rồi anh mới rồi chú anh trả rồi mà em ô cái thì anh thiêm không khóc mấy cái ní tin đều thò cái là anh về ta district càng đẹp anh thiêm không có thì khóc mấy anh ấy chuan anh ấy aso sim anh sim mà khác anh sang càng tổ do cái tin đâu mi thế đấy mấy dài công à đẹp hay anh thì cái coi thế anh thiêm tốt tốt mà anh muốn không anh kan Hey, kabula hiam asal fel em mai lo oma entian kau che Priscilla minti Priscilla ima tu kan sing ada zangin kim Daria lelinga kan kim red lemis somli panga kan kim chuan heta hiam hemi azaina bi ka hian asar zan nge duty chu Asher hi som ni velan yang duty ti chuan hemi studio chu han nang ma che asar ka mu che ngei tho be ku la hiam an lo an te kwa don mamo ha lo phusuk turin ka lo ke ma he zing tang hani lom char mi ta hian ai an lo second session chau hi first session a pon lama kan duty a second session a chunga kan in thak kwal ta an le zai the mo irina nan thiam ngen thiam vak lo an thiam khop mai rin ai in bransen zai to em o pakhat zai to atini rengan shelo le pathan to den ling mai thai ni a kala me a ale ke pole tu chon achu han zaina hun kan fanga ta hi nge host din na khani ta a an zai zo pi kan bidan pen ron chukta a ta hem to ta din nu a hanin just an comment thing ta a chon tai mun hi an zaina ni a han he ka hi just chutna ani a tuna hian short break kan nei le ka kan siang kan ti chuan live telecast bitu te hi ku basan te an ni a ta han ai chop group doka an zo kon ei TV lama live telecast bitu te khan ni a un sound hi an ho lem lo ani ka ringa kina san te ko kan bianga an mani sound ni sa ang khan an kalpui ni in ka sia hi achung lan dan studio kan mai don ni atiang alam dan chu anita a short break zoi zorina chuan hian lui ma sai ha tang troi lo ka in panin mi nang mani ron troyom asai tu so kadan kabula lo kala lo kom lo kam se lo koro kabula ding hi sai ha si ha sorry ran cha ma lo ko na ma chen ni so ta ko ni mo chang se na om lo heta om sa in choi na yang so no ini yang buat saya nak tinggal di luar. Pinjam saya ni. Rajin saya. Oh, em punya. Kon kita ni dah ni pilih. Yang cuci sudah solo sih. Oh, solo. Ani lemo saya jadi ni itu. Junior department kan ni, bela sama ni kerja, inform ni bela sama saya cuma. Sama. Sampai ya. Saya yang rumah mah, second session aja ni, pengalaman kan yang mau. John kita ni sudah itu ni apa? Oh, heta. Kan cantik, dengan cara kamu, kan itu. Cari saya ni. Oh, ni kalau ni.